Chibei ule, ka channel Tuesday Nightmare ah in za vaiin ka lo lawm leh vek a cheu. Tunah a hma aia ngaihnawm zawk leh changtlung zawk a ti turin ka lo let leh tawh a. Khawvel thil mak hrang hrang te, crime documentary lam te leh thlarau sualin a tihbuai chanchin ngaihnawm tak tak te ka rawn ti chhuak leh zel ang a. A hmuhnawm chhoh dawn em avangin min subscribe lo tute kha chuan in chan duai dawn tihna a ni mai a. Chuvangin min lo la subscribe lo nih chuan khawngaih takin min lo subscribe ve dawn nia. Hmanlai thawnthu, fairy tale zinga lar em em pakhat, Little Red Riding Hood hi Mizo tawnga lehlin a nih vangin kan hre theuh tawh ang a. Fairy tale thawnthua an ziah dan chuan hmeichhe naupang hmel tha tak hi a awm a, a pi chuan a hmangaihin a duhsak thei hle a. Vawikhat chu a piin sakawr chung chuang tena an hak thin. Kawrfual bah sen ret hi a lei sak a, chu hmeichhe naupang chuan a ngainain a ha reng zel a, a phelh phal ngai lo a ni ber a. Chuvang chuan khaw mite chuan Little Red Riding Hood tiin a hming an phuah sak ta a. Little Red Riding Hood te in hi a pi in atang chuan a hla ang reng hle a, a pi in thleng tur chuan ramngaw pil ril tak tan tlang a ngai a. Vawikhat chu a nu leh pa te chuan a pi ei tur chhang leh wine pe turin an ti a. Little Red Riding Hood in a pi in a thlen chuan chinghne ko ham tak chuan a pi chu lo ei zo vekin a pi thawmhnaw chu hahin a pi ang chiah chuan lem a lo chang kual vel a. Little Red Riding Hood te chu a pi in a thlen chuan chu chinghne chuan chu hmeichhe naupang duhawm zet Little Red Riding Hood te chu a lo ei zo ve leh hmiah mai a. Mahse, vaneih thlak tak maiin Ramvak mi pakhat chuan Little Red Riding Hood te au thawm kha lo hria in a aw hriatna lampang chu a rawn pan ding nghal ngar ngar mai a. Chutah le, chinghne lian zet pum puar tak nen chuan an indinchilh ta run mai a. Chu chinghne chu sa an tum zet a, amaherawh chu a pumah chuan mihring a dawlh ngei ringin a pum chu a zai hawng ta zawk a. Chu veleh chuan a pum atang chuan Little Red Riding Hood te leh a pi chu an rawn chhuak nghal ta nawlh mai a. Chu ramvak hnenah chuan lawmthu an sawi nghal mawlh mawlh a, tichuan hlim takin chhang leh wine te chu an ei ho ta tih a ni a. Mak tak maiin England mite chuan Little Red Riding Hood-i hi a tak takin a awm tawh thin an ti tlat mai a. An sawi danin kum zabi 17 na lai vel khan England-ah chuan chinghne lian pui pui a tam hle a, mihringte chuan an vulhfing nghe nghe bawk thin a. Heng an vulhfin ho zinga pakhat chuan amah vulhtu mihring, a pi leh pute nupa nun hmang lai chu a lo hmu ve ziah thin a. Chuvangin tisa chakna nasa tak a lo neih phah ta tlat mai a. An fanu kum nga mi lek a mutpui thin. Little Red Riding Hood-i muhil lai chu a pawng sual ta mai nih chu mawle. He thil thleng rapthlak tak an tawn hnu chang hian England-ah chuan mihringin chinghnia te hi an vulh leh tawh ngai reng reng lo an ti a ni. Fairy tale thawnthu lar tak te zinga pakhat, a hnuah Disney movie hial an lo chhuah tak, Indian, American hnam mawl nula hmel tha zet mai, Pocahontas thawnthu pawh hi thawnthu mai mai ni lovin a tak ngei thil thleng a lo ni reng mai a. Fairy tale thawnthu ah khan Pocahontas hi hnam mawl kan tih mai, nula huaisen leh hmel tha zet mai a ni a. Vawikhat chu an awmna hmunah chuan English mi ho lo kalin an zinga pakhat nen chuan hmangaihna khurah tlu lutin an inngaiin an inkalsan thei tawh lo a ni ber a. He mite pahnihin hmangaihna vang hian ram pahnihte chu an indo phah ṭhel a ni tiin fairy tale leh Disney movie ah khan kan hmu a. Nimahsela, mak tak maiin Pocahontas thawnthu hi a tak taka thil thleng nen a lo inperhsan khawp mai a. Pocahontas tak tak hi kum sangkha zanga 15 khan a lo piang a, a pa hi Anjama chief niin an ram mite chuan an zah hle a. A fanu Pocahontas lah hi a hmelthain a huaisen hle a, indona awm pawhin hmeichhia mah ni se a hmatawnga tel ngei ngei a duh thin a ni. Mak tak maiin fairy tale leh Disney movie an lo chhuah thin. English mi John Smith leh Pocahontas te hi an inngaizawng a, an inhmangaih hle a ni tih hi. A tak takah chuan inngaihzawn chu khawi lamah kum sawm chuang teh meuh an kum hi a inthla va, melh pawh an inmelh peih lo zawk a ni. Chutiang ni sia engvanga fairy tale leh Disney movie te hian inngaizawng inhmangaih tak anga chhuah ta mai nge an nih tih chu hriat a ni ta lo a ni. Hei mai bakah hian a tak takah chuan English mi koham tak tak te khan Pocahontas an hmuh khan hmeltha an tiin an it ta hle a. A ruka kidnap in an ram England ramah an hruai haw ta daih a, an han tenawm hlawm mai mai zia chu. An Hong Kong ah te chuan amah kidnap tute chuan a mal te te in an pawng sual ta vek mai nih chu. A tawp a tawpah phei chuan Pocahontas chuan naupaiin naute pa tak ngial pawh a hre hrang thei ta lo hial a ni. Hetianga English mi ho rawng taka an chet dan hi a hun lai khan a lar hle a, ziaktu hrang hrangin an ziak bawk a, amaherawh chu mak tak maiin fairy tale leh Disney movie ah erawh chuan a letling thawk a chhuahin hmeichhe khawngaihthlak awm tak Pocahontas tawrhna rapthlak tak kha chhangthar te hriat miah loh turin hnehsawh takin an thup bo ta daih mai nih kha. A mak khawp mai. England ho history hi han ching leh tak tak hi chuan an chet dan hi a lo bawn ra theiin thup bo dan lah hi an lo hnehsawh thei khawp mai. Hercules-a pawh hi fairy tale ah kha chuan Pathian Zeus-a fapa chak leh huaisen hming thang tak a ni a. Indona ah chuan an hmelma ten Hercules-a a tel ve tawh chuan an inphah hnuai duai duai zel thin a. Mi tlawmngai tak leh mi tha tak, dikna duh mi, mi fel leh huaisenna zawng zawng neitu ang maiin an chhuah a. Amaherawh chu a original story ah ve thung chuan Hercules mi chaka hi chak hle mah se mi nun rawng zet mai, hmeichhia te dah hnuai hnung thei tak mi, a chakna chu hmang tangkaiin hmeichhia a hmeltha a hmuh tawh phawt chu pawm lai an nei emaw nei lo emaw a pawngsual ngei ngei thin a. An pasal te chuan an lo hmuh a, chhan an lo tum vaih chuan an ni pawh chu a lo that ve hmiah hmiah thin a. Hei vang hian Hercules mi chak, serial rapist an tih phah ta hial a ni. Mak ang reng takin Beauty and the Beast ziaktu Madden Gabriel Suzane khan Beauty and the Beast a ziah khan a suangtuahna khawvel mai mai a lo ziak hauh lo mai. A tak tak behchhana a ziah zukhan ni tlat a mawle. Beauty and the Beast thawnthu a ziah kha chu ka video ah a theory hrang hrang ka chhuah fo avangin kan hre vek tawhin a rinawm a, chuvangin a thawnthu chu ka sawi tawh lo mai ang a. Kha story kha mihring tak tak Pedro leh Catherine Calsos te chanchin a lo ni reng a. Catherine bialpa Pedro khan natna chi khat Beauty and the Beast a Beast ang khan a rawn hmelchhe ta vak mai a. Mi tam tak chuan an hmuh chuan an hlavin an rap thei hle a. A bul hnaiah pawh tumah an kal ngam ngai lo va. Amaherawh chu tleirawl chhe lo leh hmeltha zet mai mipa zawng zawng te star rawn an tih mai thin. Catherine chuan chu pa sakawlh ang taka hmelchhia Pedro chu hlau ve lovin a hmangaih tlat mai a. A tawpah phei chuan Fa pasarih lai an nei hial a ni. Thawnthu, a tak taka thil thleng an lak chhuah zingah chuan romantic ve thawkhat tak chu a ni e. A to ber ami hi chu a interesting riau mai a, chuvangin ngaihnawm in ti dawn tih ka hre sa mai. 2008 an chhuah Tinker Bell animation kha kan en theuh tawh em aw? Mak tak maiin khatiang deuh chiah chiah khan kha animation an chhuah hma khan Moody inchhal Puitling atanga naupang te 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 thlengin a sang chuang teh meuh an lo awm tlat mai a. Hmutu ni inchhal te leh an hmuh dan an sawi te atangin kha animation kha an siam niin an sawi nghe nghe bawk a ni. Tinker Bell ang type, Fairies te reuh te te ang hmuh ni inchhal, Ireland mi leh sa, kum 78 lai upa, Conor-a'n rawlthar a nih laia Fairies ho a hmuh dan chu ti hian a sawi a. Mayfield-ah kan cheng a, kan khua hi thingtlang khaw te tak te mah ni se, phaitual hnim hring dup a tamin ramngawnal leh mawi tak tak awmna hmun a ni a. Kum 15 mi lek ka nih lai khan kan khuaah chuan tui awmna khaw chung atanga a hlat avangin tui chawi turin zingah thavin kan kal vang vang zel a. Mak ve ang reng tak maiin kan khuaah hian hmanlai kan pi leh pute atangin lasi te reuh te te hmuh leh inbe hial thin nia insawi hi an lo awm fo tawh thin a. Chuvangin kan khaw ramngaw khawimaw laiah chuan fairy te hi an awm kan ring deuh fur hlawm a. Lo hmuh pawh ni la kan khuaah chuan Peter leh Putar he fairy te hi hmuh ngei ni inchhal an awm nual avangin mak ka tih pawh ka ring ngai lem lo. Chutia zing taka tuichawi tura ka kal vang vang lai chuan a la hma lutuk vang nge ni dawn ni? Tuichawi tura kal ve dang tumah ka hmu lo. Eng helh nei lem lova tuichawi tura kawnga ka kal lai chuan zawi te te a phun ri sur sur ka hria a. Eng nge mawn le tiin ka hnung lam chu ka en kual vel a, tumah ka hmu si lo. Ka kal zel a, zawi te te a phun ri sur sur a, nui ri kerh kerh ka hre leh ta ser ser mai a. Mak ka ti ang reng ta hle a, amaherawh chu rawl thar thawven lai tih takah hlauhna chang ka hre lem lo. Chu phun ri sur sur chuan min rawn um zui char char in ka hria a, ka ding thut a. Chu veleh chuan ka vei lama thingro chu a che deuh dutin ka hria a, thingro chu ka va pan hnai a, lak kan tum chiah mai chu. Paris te reuh te te, kut phah chan ve tiat vel lek lek pasarih vel chuan biruk nan an lo hmang reng chu niin thingro kan keng kang chiah chu an phu suau mai a. Ramngawpil rel lam pan chuan rang mang khengin an thlawk bo ta diak mai nih chu. Mak ka tiin ka phu chiang kher mai. Pheng phelep ang deuh hian rawng chi hran hran nei an ni a, an mawizia kha ka mitthla ah a la cham reng mai. Amaherawh chu pheng phelep ang lo takin an speed a chak kher mai. Tun hnua ka ngaihtuah let hian an ngam pat dan em em kha phun sur sur ri ka hriat khan min lo um zui char char a nih ka ring hnuhnawh a. Chuvangin khatih lai khan thiana min siam an duh vangin min zui a nih hi ka ring tlat mai ni. An tlan chhe ta diak kha ka ui khawp mai. Man theiin awm pawh ni se, ka man a, ka tih nat dawn loh teh reng nen, tiin a thil tawn hi a sawi a. Corner a thil tawn hi awisaktu tam tak an awm laiin awisak lotu an awm ve bawk a. Amaherawh chu corner hian min awisak emaw awisak lovah ka buai lo. Kum 15 chauh ka nih laia ka thil tawn kha ka sawi chhuak mai chauh a ni e, a ti hmiah mai ni. Lasi te chi, Fairies kan tih mai te hi a tak ngei tawngtu niin chhal te kam chhuak hi ngaihnawm min tih zawng te nih chuan a hran pahin video dangah ka la rawn ti chhuak leh dawn nia.